Tukinah hian kan chang hlan tur chu Efesi bungli chang khat atanga chang thum thu a ni a, Pathian thu lo ngaithla ang u. Chutichuan inngaihtlawmna leh thuhnuairawlhna zawng zawng neia hmangaihna indawhtawn chunga dawhtheihna neia remna phuarnaah chuan thlarau inpumkhatna chu vawng tur a bei a, a kohna che u phua awm turin kei Lalpa mitang hian ka ngen a che u. Chu kina kan thupui tur chu a kohna phu a awm ti a ni. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu khawvel harsa tak karah, buaina tam tak karah, natna leh lungngaihna tam tak karah nangin min hruai a, kum thar min rawn hmuh tir ta hi kan lawm em em a. I hnenah lawmthu kan sawi a. He kum tharah hian mimal tinte, chhungkaw tinte kohhran pum ang pawha i kohhran hovah hianin i duhzawng ang tihna kawngah nun thar kan neih ngei theihna turin nangin i thu kan chhiar tak te leh kan sawi tur te pawh i thlarau a min kai hruai a mal min sawmsak turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Awle hei tukin kum thar 2021 hun lawmawm tak chu kan lo thleng leh ta a. Tukin zingah hian a kohhran ho zawng zawng te, chhungkaw tin leh mimal tin te pawh Lal Isua Krista hmingin kum thar chibai ka buk theuh a che u. Tukin zingah hian hun lawmawm tak mai kohhranin min chantir takah chuan Pathian hnenah he huna sawi tur hi ka dil a chiang takin ka thinlungah hian tukin a sawi tur hi min rawn pe a. A kohna phu a awm ti a ni. A thu awmzia hi thenkhat tan chuan eng nge maw awmzia le kan ti mai thei a, a kohna phu han tih vel chu Lal Isua Krista rinnaah hian ringtu tinin amaw kan phurhnaah hian kan theih tawkin hna kan thawk ve tur a ni tih te chu kan hriatsa lo ngai ta ila. Amaherawh chu Kohna phu han tih chu a awmzia kha thil danglam deuhah kan ngai ni mai thei a, aa thil danglam tak pawh chu a ni chuang lo. Tukin kum thar thu chah tur hi program siam sa ah pawh duan a ni a, chungte chu point pathumin a rawn dah a, kum thar rilru thar nena kal tan tur tih te, thil chin tha lo Bansan tur ruih theih thil leh thil tha lo dang te a niang chu. Leh ringtute chu nun thar a nung tur kan ni tih te heng ang deuh hi kum tin deuh kum thar ni ah hian Kohhran ho ah hian kan infuihna leh kan inchahna a ni thin a ni. Chu chu Hemi hi chu ka thupui sawi tur hian a huap zawh vek tho avangin a hranpa a sawi chuang lovin helai ka chang thlan. A kohna che u phu a awm turin kei Lalpa mi tang hian ka ngen a che u a tih laia hi ka rawn thlang chhuak a ni. Lalpa mi tang a intih kher hi eng anga mi tang nge a nih laia kha Sawi fiah lawk pawh thain ka hria a, Tirhkoh Paula'n missionary anga a pian thar hnua a ram fanah khan vawi khatna, vawi hnihna, vawi thumna, vawi lina te pawh a ni thei mai thei a tawp lampang phei chu. A vawi thumnaah khan Efesi khua hi a tlawh ve a ni. Efesi khua hi khaw ropui tak chhim leh hmar chhak leh thlang zawngin kawngpui lian tak tak a kal tlang a, Rom sawrkhar chak vang lai kha ni vangin kawng pawh a tha a. Chu chu chanchin tha hrilh darhna remchang tak leh put darhna tur a ni tih hriain Paula khan he Efesi khua hi kum hnih a thut a ni. A thawm pawh a na khawp mai. Tawi zawng zelin sawi ta ila kum hnih a awm hnuah khan. Jerusalem lama kal kha a duh tlat mai a. Tirhkoh thil tih bu a kan hmuh angin Efesi upa te hnenah a kal tur thu a sawi khan upa te phei chuan an rem ti lo hle a ni. Amaherawh chu kal lo thei lo ka ni e tih avangin a kal ta a. Jerusalem-ah chuanin a rin ang ngei khan buaina a han tawk ta a, nasa takin buai ta a. Rom sipai lalten an chhan a, zanah a zana zanin Paula kha a thih mai lohna turin Kaisari khua lamah khan sipai tam tak venin sipai zahnih te, a tiang kengtu te, a khatiang ang khan sakawr chung chuang mi sawmsarih nen Kaisari khua khan pan chhuk ta a. Kaisari-ah khan Rom sawrkhar roreltu thuthmun a ni a, sawrkhar hmunpui a thleng thla ta a ni. Khatah khanin kum hnih lung a lung in a tang a, kum hnih lung in a tan chung khan lehkhathawn pali a ziak a, Filipi te, a Filemona te, Kolosa te leh Efesi te, heng pali hi lung in tan chhunga a lehkhathawn te a ni a, kei Lalpa mi tang hian a tih pawh hian chu chu a sawi na a ni. Tah chuanin a tawi zawngin sawi ta ila Efesi khua chu chutiang chu I kum hnih lai lo awmna ni avang khan a rilruah khan a vei em em a ni. Tin, he khuaah hian hmangaih Johana pawh kha a tar kun thlengin i a awm a ni. Efesi khuaah hian Patmos thliar kara inlarna a hmuh a Kohhran pasarih chanchin I Lal Isua ina sawi tura a tih a sawi chhuah zingah khan thupuan bung hniah khan a hmasa berah Efesi Kohhran chanchin hi a sawi a ni. Chulai chuanin tlemte ti hianin kan sawi luk anga kan hriat tawh tho mah ni se. Efesi Kohhran chu mihring ngaihah chuan Kohhran Tha lutuk mai, entawn tlak ni awm hial khawp a tha a ni. A tawi zawngin kan chhiar mai nge, a i thil tih te, i thawhrim zia leh i chhelna chi zia te, misual te i ngaihtheih loh zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh inti te i fiah bawk a. Dawthei an ni tih i lo hre tawh a, chhelna i nei bawk a, ka hming avangin i tuar tawh a, i chau si lo a, ti ta a ni. Kohhran tha theih tawp a ni rut mai a ni. Amaherawh chu demna che ka nei a ti ta a, chu demna che ka nei a ti taka chu mimal leh kohhran chhungril nuna Lal Isua hmangaihna nun Kha kha a lo nei ta reng reng lo mai a, khatih hun lai khan mak ti em em na keimah mi mala pawh ka ngaihtuah chuan he Patmos thliar kara inlarna a hmuai hi AD 90 leh 96 inkar vel kha ni a ngaih a ni ber a ngaihdan a in ang chiah lo a. Efesi khua lehkha a thawn lehna inkarah hian Kum 30 40 er awr chauh a tla a ni. Chutih chhung chuan Efesi Kohhran tha taka an lo phun chho kha Kohhran tha tak emaw an tia kha a chhung a lo kawrawng hman ta a ni. Hmangaihna hmasa Lal Isua Krista a rin avanga Amah pawh a lawm em em a chhandam nih te pawh inhria a khatiang a ringtu tha tak kohhran a lo ni ta a kha. Chhungril nun Pathian nena inzawmna nun nei thei lo kohhran a lo ni ta der mai ni. Chu chuan awmze ril tak a nei a, kan ramah pawh hian hetiang hi kan nih hi a hlauhawm hle a ni. Vawikhat chu Rel station ah hianin inbukna hi a awm thin a, Lianpui. Pa pahnih hi tunge rit zawk tiin an inbuk dawn a an ti a ni. Naupang pakhat fel tawh tak hianin lo thlir ran mai a bulah khanin pakhat sang pasang deuh ziah zuah hi a awm a, kha kha a cher deuh va, pakhat kha a hniam deuh thau deuh tak hi a lo nia, naupang chuan a rih zawk kha a lo ring a. An han inbuk ta kha a thau zawk rit awm zawk a ngaih a kha a lo zang ta duai mai a. Naupang khan mak a ti lutuk a, an en vang vang a. Ti hian a sawi ta a ni. A thau zawk rit tura rit a ngaih zawk a kha a zang ta si a, a ti zeng em le, a chhung a kawrawng a ni ang a ti em ti a ni. Chutiang chuan keini pawh kan kohhranah hian thlarauah hian kan kawrawng ni ve thei tih laia kha kan inngaihtuah chhuah nan Kum 30 40 inkar lekah khan kha kohhran kha khati khawp khan a tla. Keini kan ramah kohhran hi kum za kan ni tawh a. Tunah hian eng nge kan dinhmun tak hi Lal Isua a neitu hian min hmu chiang dawn a. Rawn sawi ta se eng ang takin nge min hmu ang tih kha i ngaihtuahna ah awm se ka duh a. Kei Lalpa mi tang hianin thahnem ngai takin Efesi kohhran hnenah hianin i a kohna chu phu awm tur hian ka ngen ngawih ngawih cheu ni a ti. A nih le, a kohna phu awm chu engtin nge maw niang le? A kohna phu chu enge awmzia? Thil ropui tak va tih tur emaw, mi tih ai nasa tih emaw, thil tha tak tih rei rui emaw, pawisa tam tak thawkkhawm emaw, engemaw lam kha a ni lem lo. Amaherawh chu kei ka rilru a, he zawhna ka chhan ve na ah chuan heti hi a ni a, a kohna phu a awm chu hetiang ang hi niin kei ka ngai a. Kristian i nih tak tak chuan Kristian tak kha ni reng rawh ti dal suh. Engemaw changa tlafual pai thin ni lovin Eizawnna te, pisa hnathawhna te, politics khelhna ah te, khawi hmunah pawh, eng hunah pawh, engtin pawh rinawm taka awm reng a, Lal Isua tana mahni rinawm taka invawng zel mi khatiang ang tak tak kha A kohna phu a awm te chu niin an lang a ni. Thil ropui danglam tak a ni lo. Tin, he lehkha thawn a sawi hi tirhkoh vina hetiang ang a sawi hian rawngbawltu thenkhat tute emaw bik a thawnna a ni lo va, Kohhran mipui A lian a tein kan za vai a thawn kha kan ni a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Tirhkohte thahnem ngaihna kha a thlawn zo ang tih kha hlauhawm tak pawh a ni ta a ni rengin a. I tichuanin Tunah hianin keini pawh kan ramah hian kan inngaihtuah chhoh chu ngai ta. A kohna phua kan awm zel theihna tur chuan kan ram kohhranah hianin Bible bawkin a sawi a kha han sawi ta ilangin a tir berah chuan inngaihtlawmna thu hi a pawimawh a, hei te pawh hi a mala sermon tham a ni. I inngaihtlawmna nun len lo chuan kohhran nun hi awmzia nei thei lo. Lal Isua kha inngaitlawm chunga kan tana inpe a nih avang khan a zuitute pawh inngaihtlawmna nun kan nei a ngai a. Tin, thuhnuai rawlhna tih te, hmangaihna indawh tawn tur te, Lal Isua nun chiah sawina kha a ni mai a. Tin, remna a din ngheh, remna phuarna ah tia inrem mi, mi rem mi, min min rem lo mahse keimahni talina i kan rem, keimahni lam talina kha inremna kha kan ken tlang a pawimawh. Tin, A pangana chuan pawimawh em em chu thlarau a inpumkhatna. Kan kohhran hi thlarau ah kan inpumkhat em tih hi kan inzawh ngai a. Chumi nih loh chuan kan kohhran hi kalkhawm tam min engtin tin bak ah han in hawt buk thin mai lengin thlarau a inpumkhatna ah loh chuan a neitu hi a cheng duh lo reng reng. Chuvangin a kohna phu khan kan awm lo, mimal ang khan kan awm mai mai a ti hianin Kan inhau a, kan insual lo chuan kan ngaih a tha mai mai a ti hian. Mahse kan chhungril ah khanin Efesi Kohhran chhungril hmangaihna hmasa ban ta ang mai khan kan awm ang tih hi hlauhawm theih tawp niin ka hria a ni. Chuvang chuan heng thil panga te hi hlawm khatin dah ta ila kan nun a awm nghet tlat Vawi khatah puitling nghal lo deuh mah ni sela, a awm tlat phawt chuan. A kohna phuin kan kohhran leh mimal leh chhungkua pawh hi kan awm ngei ang. Tin a kohna phu awm turin mi chung chuang deuh nia ngai chuang lo kan nihna ang ang khanin Lalpa tana rintlak leh rinawma kan awm hi a pawimawh a ni. He kum tharah hian Lalpan engtin nge min hruai zel dawn Engtin nge Lalpa hruaia kan awm zel dawn tih hi inngaihtuah chungin kum thar bul hi tan ilangin chu chuan kan hun kal zel turah pawh min kaihruaiin thlamuanna kan nei ang. Hei kan ram nun te, khawvel ram nun te pawh kan ngaihtuahin a kum telin a buai tial tial a, chung kawngah chuanin ih keimahni ringawt chuan kan kal thiam dawn chuang lo. Min kotu hi a thianghlim a, kohna thianghlim a min ko a nih avangin kan nun pawh hi sual lakah hian a a thianghlim telh telh hi a pawimawh a ni. Timothea hnenah chuanin thawnhnih bungkhat changkuah chuanin kohna thianghlimin min ko tih kha a sawi a ni. Chuvangin tunah nang leh kei hi Lalpan kohna thianghlim a koh kan nih avangin Lalpa hnung kan zuina kawngah hian thianghlimna nun te hi a kohna phu awm tur chuan a pawimawh tawp khawk a, chu chu kan kan keimahni ah theuh hianin kan practice pawh a ngai. He kum tharah hian he kohna hi a pawimawh a ni tih hi chhungtin leh mimal tin ten Leh a pumpuia Kohhran hote pawhin a kan ngaih pawimawh a, kan nun pawh chuti lama hma sawn zel theihna tur chuan a thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.